Aw tuna ka awmna hi tah han e group tho la ni a one light kawmthlangah ka awm a one light kawt saw EVCM biakin kha a ni ta maw aaa tun hma nen chuan inthlau in ti tawh mai thei a umm aw ei chawp dawr hi a kawt lam hi a ni thung a. Umm beer te sen chi aw thil dang dang an zuar a tah hanah hian lei tur a tam khawp a kawng kamah bazar sirah hian zu te pawh lei tur a awm mai a pawh ni se kan nula tlangval te ruihhlo lamah hianin an fihlim tih ila aw kan sawi uar deuh pawh a ni maithei rui chhia kawnga rui buai rui nawi hmuh tur hi an awm mang lo a ni. Umm ka numa rual te dawr te hi hei ka la ti lang lo a mass a hnai tawh si a eng eng te nge an zawrh te in lo hriat duh tak in a rawn ti lang nge aw tuin chu umm Samuel store a ni a umm chhungah rei lo te kan leng lut lawk ang umm e. Singhnih sanga a nia hei duh duh thlan theih a man tlawm hle mai singhnih sanga a ni a India chuanin sang zanga vel nih dawn chu maw India thleng chuan tlawm khawp mai a dang chu a ret ka rawn zawt lo anga kan sawi lem lo anga umm hei khualzin duh tan pawh eh heng hi tha thuamhnaw bakah aw kan sawi seng lo ang thil chi hrang hrang an zuar a tihian eh hei ban bul lum te kawr ban bo ah kawr ban a bul a lum hak theih filim khawp mai umm eh pheikhawk aw a pi mah ruat hi in dam maw Kan dam e eh ila nula khawp mai kum engzang i nih tawh ang kum sawmruk chiah ka ni ta i sawmruk ah chuan ila i nula khawp mai a lawm awm e umm awle hei in dawr te ka rawn fang anga in phal tawh rawh phal e ka ram aw aw aw. Umm hei e kawng hreng kawl chuan khaba an ti maw e tam khawp mai hei puipun ni khua mipa tana bikin kawng hreng te hnuaiah aw pheikhawk e khei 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 vawiinah chuan kan en chhuak hman lo maithei nih hi chipchiar chuanin a rawn ti thuak thuak ang. Umm eee bag chi hrang hrang mai umm in duh ve chuanin an biak pawh theihna number te ka rawn dang a in lo zawt mai dawn nia in duh ang chi awm chuan maw umm quality pawh tha viau ang heng hi. Nalh hlawm tak a ni he hei phei chu pui tak a ni hei ti hianin rawn ti duat duat ang aw. Christmas a hnai si a nalh taka Christmas hman te kan duh chuanin helai dawrah hian kan leng lut dawn a ni aw. Samuel store ah hian umm umm e kawr lum pawh chuan khai phei chu pui khawp mai. Ka nu Maruate an zawrhna a rei tawh helaiah mi hi pan an hlawh thin a umm hei mipa tan kamis nalh tak tak mai a nalh tak em. Kekawr lam pawh. Ti ni sela hnungah sports shirt kawr nghawng nei adidas te aw company chi hrang hrang a nih hi hnuai lamah pawh kamis. Kekawr bul. Dawr tu pawh an awm mek a. Kawr than kekawr than te. Hei heng hi kekawr tlawnah pawh kawr chungah te pawh. Tel a telin an lo hung thluah mai. Lum nuam dawn nih saw thlasik tak tak ah chuanin zan tlaivar hunah te maw saw tin jacket Tikha ni se hetah aw necktie te pawh tam khawp mai tichuan an kawt lawk pawh hian mahni dawr a ni awm e tah hian maw helam hi chu aw hei blanket te. Bag chi hrang hrang chhungah pawh tam mai a puan lum thla sik tan a umm blanket lum tur tak tak te tam tak a awm a umm a chhungah pawh eee muk khawp mai umm tlar dul mai a ni. Umm. Umm. Samuel store bul atang khan ti hian kal a helam chu damdawi lo khat leh tun mai Tlawngtei dam tawh rawh ah Tlawngtei te hian damdawi hei chi tin reng mai an kawl a an duhsak dawn nia umm ah hei pawh hi sui i pui khawp mai ang heng ho hi maw tihian hei mask an hai tawh a thawmhnaw pawh an lo la muk tan a dawr nei tute hian an tawh khawp mai le hian bazar chhung chu ka lut lo anga pawn lam hi kan en dawn nia aw ngai pi nu hi lo awm ang em eee pi awm lo nih dawn hi pi awm nang e eee ei rawng a bawl ni maw pi chu aw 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 en zuai ang aw hei kan hriat thiam thei dan turin helai hi bazar ahh chhim lampang luhna chhuah lampang zawk a ni ta maw umm tun chu tlai deuh hlek tawh a thawmhnaw umm lei te pawh an haw rem ve leh hria chhun dar 12 hnu lamah an rawn chhuak leh huk ang hman hun te te hian ang lo a umm chuan heng lai pawh hi aw. Sawn rangkachak zawrhna hi helai te hi a awm bawk a maw rangkachak umm chuan sawlai saw sana an zuar ta aw chuan aw dawr chi hrang hrang mai saw lamah phone phone te an lo zuar bawk a tichuan helam hi luhna pakhat a awm leh ta bazar chhim lampang ah hian luhna inluh pawhna pahnih a awm a nachin kha pakhat a nia hei a pahnihna maw umm tichuanin aw zodi kawt thler a nia umm e hei second hand lo thing tan tawh a ni helai hmun hi an lo tawt chho tawh a nih hi second hand tha tak tak man tlawm tak tak pawh thin tur a awm zel silipar te umm e hei december thla kan la luh lo nan december thla phei chuanin an bazar kawng hi te siah kan tawt nasa dawn a ang khawp mai. Aw hei thianpa aw nia tihianin aw hei thiante dawr a paliana te anin ka hria a lehlam zawk nge le aw tihian thil zuar an lo awm bawk a umm tihian tah bazar tlak lam pang a ni leh thung tawh a helam hi umm tihianin lehlam lehlamin thil zuar an khat ṭum tawh mai a eh eng nge inhralh nual tawh em pu ber. Aw aw a tlai ve leh deuh hret tawh a mi chaw eiin an haw a ngai ve leh tawh a chaw ei hun te lo ni a umm tihian tah han nula te pawh aw eh an lai rut rut thin a min hrethiam ru keini hei tah hanah hian youtube lam te pawh hi kan la hmelhriat. Tlema video lak te hi kan lai rut rut thin a a then lan dun awm laiin lan duh miah loh inhup te an awm a aw eng pawh ni se keimahni tih ngai loh thil te lo nih chuanin umm tihianin tah han bazar aw a then sazuar te tlainah thlairah zuar te pawh an la awm a hei hi I_C_M biakin aw pastor quarter ania lehlam saw biakin kha a ni ta maw umm hianin aw saw lai saw pu sangtea mistri bungrua zawrhna kha ania umm hei silipar te umm tin new vision umm chhungah pawh sawn thil chi tin reng mai an la zuar a a chhung chu kan lut hrih leh lo ang a kan tlang zuai ang umm tah han bazar eng ang nge ah mass a hnai sia an lo nih tawh tih te pawh hei vawiin chu nimin lam te kha thawmhnaw lei second hand thing an tam viau nan vawiin chu an lo rem tawh a nih hi umm helai te hi kan tluan chhuak anga kan duh tawk mai dawn a ni aw e saw saw lamah pawh an la thing mur mur mai le second hand bel hi an hawng thar zel a umm e tima thai pawh lo thing chuan helai pawh saw maw helai kawng phei chu second hand hmun deuh a nia. Umm tuna kawng phei hi Uaiseli damdawi in kawng phei kha a ni tawh a umm helai hi Reverend Bishop Bawliana te in kha a ni ti zam tei te maw umm tih kha ni phawt mai rawh se ka video te tir atanga tawp thleng min lo thlir sak avangin ka lawm e.